Mizo tawng hi tawng thu mal in ang si thluk dan dang le asoi tum dang daih hi atam em maya te atang mizo tawng hmang lo tan phei chuan manpol ol takani te atang mizo tawng hmang in ti po chen na tlang a in an lo chuan lam dan le thluk dan te alo in ang lova keipo ka thluk dan min ron soi sel tu hi katong tam ve hle ani enpo ni se he video in atum chu mizo tawng thu mal in ang thluk avanga asoi tum dang daih thei te mizo tawng te atang hmang ni ve lo ten an lo in zir thei na atan ti deuh ber ania chu mai ba ka tuna phei chuan mizo tawng ron in zir mek computer thluk Google Translate te kan nei ta a heng te atan alo tang kai ta kin i hriat ang tok mizo tawng thu mal zia dan in ang si a thluk avanga asoi tum a meaning dang daih i hriat ang te comment lama ron thai lang ve turin kan in som du ani kai chuan he video a hian kalo thin chia tlem zong chau karon soidona abak chu comment lama iron tuini ve ram donania comment hi mitam zokin an chiara chu mai ba ka Google Translate lama feedback pedu tatan po atang kai thei awangin i thei ang tok iron thove donania thluk diklo nuihzat thlak ang reng kalo thin chia ve tlem zong te ka thian pakhat chuan avazang ve ti atum na lama avazang ve ati thina zang zang ti ang chi po hi mizo tawng mang thang lo tan chuan manpol alo ol don khop mai avalam thiam ve ti na tura avalam thiam ve han ti daih te bu an phun ani so han ti tura bu an phun ani so han ti daih ang chi te ka he ve zau thina ni Google Translate po hian hang le hang ang chi te po hi translate harsa alati deuh aniang chome chu ava hang ve ti ang chi te hi the food was hanging ti in a translate da ya so pa chu ava hang ve ti ang chi po so the man went to the hang ve ti in tuna tak chuan ala let ling dai ani he video hian in nui so lam atum ani lo angin mizo tawng in chhum khora te atang lo hmang te hian kan in zir ve atan tha em a ka hriat ve keipon ka ching fo ching thalo dek pakhat chu in chhum khora mizo tawng te atang lo hmang ve lo ten mizo tawng an ron tonga an tawng dan adik lovin emo an thluk dan adik lovin adik zok thataka han hril le zirtir mai lovin kan han nui khum phot zel hi chu atnam pui ni lo thlak ang renga kan va nui so te hi han bel chiangila kaini ai tawng thiam tam zok hi an lo ni du zek le ngala hei hi chu kan in siam that angai ve hle ani ti chungin he video chu top i khar le don phot ila Google Translate a Mizo to English translate diktok lo ilo ton ve mo mizo tawng thu mal in ang thluk chi hrang avanga meaning dang daih thei i hriat ang te comment lama iron share ve donania hun man nom le